Pasaltha Thangsela then 33 na ziaktu Zela Bawitlung. Thangsela te chuan hmalam chu pan zelin vawk thisen chu a far nasa bawk a, chhui pawh har lo viau mai. An hmaruam rai deuh an chhuak thla chiah chu an piah lungpui phen atang hian sapui lian zet mai chu a rawn dawk chhuak ta. Thangsela'n ka tum lai tak chuan an hnung chi a rawn kal Buangpuia chu inchhuiin Thangsela chu a rawn tlan pel vei zuk rawh va. Buangpuia kah fuh chu a hlauhawm avangin a silai chu van vawr zawng ne lek puak ta dur mai. Mahse, Buangpuia chu a lo chi ai awk kawng lo mai a. Sapui rawn dawk sen zuai mai chu a chem hum Thangsela chempui ngei mai chuan a lo hlawi huk thawt a. Sapui pawh chuan chu a taksa kut rawn thlaktu kut thlak chu a na ti ve hle a ni, a tawlh rawk rawk mai. Chu chu Buangpuia chuan bawh chhunzawm a tum leh chiah tih chuan lungnal rapin ke vawr suau khawp chuan a tlu ta. Sapui hma tlu a nih inhre ve reng nge a tum reng vang a tlu tih pawh hriat loh chuan An inhnaih chilh hle mai. Chutah le sapui ang huam mai ka chhungah chuan a kut vei lama a meichher ken chu a'n thawlh lut thawih mai a. Sapui thil sa ei ngai lo chuan chu chu a lo duh lo hle mai. Meichher chu lo bengin Buangpuia lah chuan a ben pha lo chinah chelin kawrte bang tan chhan chuan a nawr bet ta rawk mai. Thei leh thei lo a rawn ding chhuak ze thal thalin Thangsela chem a hum chuan a chhi pah tak mai an sat leh ta le. Mi vantlang chung lam thapu rual ban chiah lo. Mi thusawi thu haw lam kal lam an pha lo a nih vanga a vei zawng thlasik mau chang puah pui ve phawng phawng mai thin a nih vanga khawtualah pawn biak chhawh chhi thin kut thlak chu a lo na hle mai. A chem chu sapui lu ah chuan a tlum kawh mai a. Sapui pawh tawm tawkin che leh tur a awm tawh lo tih hriat tak hian a zawi hnawk mai. Chutah meng phelh phung chuan sapui hmai chu a chem hian a nawr nawk nawk a. Muilung tlangval te leh sihpui tlangval te chuan a rawn chim ve nghal a. Thangsela chuan Buangpuia chuan pawm kangin a'n thing nawk nawk a. Hmeichher eng a'n en nak chuan a ke zungpui chhuihna ke tin chu a lo uai der der mai a. Amah lah chuan, A bet peih tawh lo a nih hi, tiin a phih thla hlawk a. A vaihlo chun hram chhuakin chil chhak pharh pharhin an nuai sawm a. Chu chu a pemah chuan an belin Thangsela chu an en ang he haw a. Pasaltha meichher hmuam kha chu nuam a ti bik lo a niang tiraw? An ti leh chu Thangsela pawhin sum thei lo. Buangpuia chu kuain thut hmun siam rem meuh chuan a nuihpui ta tlawr tlawr a. Valupa Ralchhuna pawh chuan Buangpuia kut thlak nat zia leh a lo huaisen zia, kaihruaitu tha hmaah chuan mi chhuanawm taka a chhuah theih zia te an hmuh chuan mak tihna leh lawmna in a khat a. Pasaltha Thangbila meuh pawhin Buangpuia daran ben thak thak pah chuan Pasaltha dik tak a lo lang ta. Sihzawl pasaltha kiangah zawng i nihna lang ta e, tiin Buangpuia chu fak ve hial a ni. Valupa Ralchhuna phawk chhuak chuan an khaw tlangval sawng nawi leh cher pan ve tak mai zawh kawn an sawi ang mai a, inphan khawm ve cheng cheng ni mai awm a mawi. Hnema chu an en a, Hnema tih hlum hi ni zawk se tha tur a nia. Sapuia lian sia, Buangpuia la lian si. A rit duh dawn e mai a, zawn haw hi a huphurh awm a ni, an ti chu an nui leh hluah hluah a. Vawk zawnna tur leh sapui zawnna tur an siam zawh chuan sapui leh vawk zawn haw chung chuan khaw lam chu an pan leh ta a. Chutih lai chuan kawl pawh lo eng tan tawhin hmanhmawh lo tak chuan khaw chhung lam pan chuan an inzui haw ta mup mup a. Kawtchhuah mipui nunaute chuan lo hmuakin an han intawkkhawm chu an thawm a tha mep mep hle mai. Mipuite chuan sapui lian tak zawn chunga Buangpui an rawn zawn tel dur dur mai chu tlangvalte uangin a rawn zawn mai mai ni turah an ngai a. Laltual an thlen chuan Hmuilungkhaw Lalpa chuan thil nih dan a chin chhuak a sawi tura han tiin Valupa Ralchhuna chu lehkapui sangah chuan chuang kaiin, An chet lak dan chu an sawi fai kel takah chuan Hmuilung mipuite mak ti chu an hawi ka hau mai. Chuti e mah a lo huaisen leh a kut thlak a lo na mai chu mak an ti ni. Lalthangpua meuh pawh mak ti chuan a hawi ka hau mai a. Valupa Ralchhunan thu a sawi zawh chuan Lalpaw rawn ding chhuakin, Sapui hi han aih pawh tha viau a, mahse kan tlangvalte hi inring renga khuain ven reng a ngaih bawk si vangin tunah rih chuan kan ai lo vang a. Pasal tha te erawh ka inchhungah ropui rel turin Valupa te nen khan i rawn chuang kai dawn nia, tiin mipui pawh an ṭin ta hlawm a. Thangsela pawh chu Hmuilung pasal tha Ralbila inah innghat a ni bawk a, Ralbila ho chuan an inzui haw ve ta. Ralbila nupui pawh pasal tha nupui ni tlin bawk a, Thangsela te unau pawh chuan nuam an ti hle reng a ni. Zanri khamah chuan Thangsela te pawh chuan Lal in lam pan nghalin Lal ina lun dil hnu chuan an lut tlang nghal a. Hmuilung Lalpa leh chhungte pawh lo inpeih fel ve chiahin Hmuilung Lalpa chuan, Khaile, pasal tha teh u. Hei, kan chikhur min rawn zen ṭawm ṭhin te hnu hma hi bi leh hun dawn tawh a. Chuvangin naktuk lam hi chuan chikhur mual chuan hnuai ruam biru kiang tlak lama puk kha pan ta ula. Hei, pasal tha Thangbil a awm a. A thain tih dan danin inchhui zui mai tur lah ni. Kan hreawmna laka ta min chhan chhuak a nih ngat chuan ka lawmna vang hian Sihzawl tlangval te tan hian eng pawh ka inhuam ang, a han tih chuan Thangsela chuan, Lalpa, sawi duh ka nei a, tlangval 30 rual vel hian min zui se, a bak chu koh mai thei inpeih sain lo awm rawh se. Chu chu insawi tak a zarah kan ngen ngawl deuh a ni. Tlangval huaisen Buangpuia hian ka kiangah ṭan khawh teh se. A'n tih chuan lal leh upa te mak ti chu an meng kawk kawk mai. Thangsela chuan Pasalṭha Thangbila leh Val upa Ralchhuna chuan melh a ralin, Kei chu he tlangval hi ka ngaina a ni. Mi huaisen a nihna hi ka hmuh hmaih hauh lo va, ka kiangah ka kal tir zel dawn a ni. A han tih chuan tlangval Buangpuia lam hnai tak upa Thangchhunga chu a hnuk a ulh teuh mai. Aw han thian hruk hrukin, Pasal tha i ti lawmawm hle mai a. Tukinah khan a nu leh a nutei hnenah tukthuan eipui tura sawm cheu a tum a nih kha maw? A tih lai chuan Buangpuia chu la luhka ah chuan rawn tum dawtin hmeichhe ho phei chu an meng phawk hra hman tawh a. Thaw hluam hluam chung chuan, Lalpa, keimah Buangtheu-a ka lo lut thei ngem? I inchhungah khan mikhual pahnih tukthuan ei tura ka sawm duh ten thu kuk mai. A han ti chu Lal inchhung awmte chu nui dar dar a. Lalthangpu pawh lo nui vur vurin, E khai, a ni maw, Buangpui, lo lut tawh khai. Ka pasal tha te chhawn hem phak a awm ve tur lah ni reng che chuan Sapui meichher barh ngam khawp a huaisen hi ka la tawng ngai hauh lo asin. Law teh, hei, i mikhual duh te chu an awm hi maw? Han tiin Buanga pawh rawn pen lut turh turh a. Han hawi ang hel hawlin, Kubilh, engtikah nge chiteng ru thin te chu kan phing chil dawn a? Kan va nghah rei tawh ve. A han ti deuh tlawng chu Thangsela te unau lawm zawng tak a lo ni a. Nui hawk hawk chungin upa te titina hun hawn vat tha an hriat avang chuan Thangsela te unau leh Pasaltha Thangbila chuan an chhuahpui ta a. Pasaltha Thangbila meuh pawhin Thangsela nunah chuan zir tur a lo neih tam zia le. Sihzawl tlangval ten an khaw in tlabal deuh te an thawm tha an hmuh phei chuan a zak ru veng veng mai a. Chung tlangval nun mawi tak tak te, a huna an chhawn hemna hrak maia chet an thawh leh si thin te, mi ang lo ni se an mi an lohna anga chhawn chhaih mai lova an nun atana pawimawh zirtira kawm bawrh bawrh mai mi an ni te chuan a thinlung chhung chu a luh ngut ngut a. Khuanu malsawmna dawng tlak tak meuhin a ni maw in lo nun le? Tun atang chuan in nun mawi tak ang hi Hmuilung kha tlangval te hian kan ti ve tawh dawn a ni. Pasal tha te u min fin chhuah ka va lawm em? A ti vawng vawng hial a. Chumi tuk Buangpuia tena tuk thuan an an bar chu an hlim hle mai. Chawi lai te chuan Buangpuia chhungte nen chuan nui tlang dar dar in an hlimna ringawt pawh puarpui tham a tling a. Chutia hlim leh lawm taka tukthuan an bar fel hnu lawk chuan Pasaltha Thangbila chu lo lut thauh thauh in silai pahnih hi a rawn ak lut a. Thangsela chuan, Uai, i va rawn thawk rih bik ve mawle, tia lo chhawnin Pasaltha Thangbila chuan, A khai, hei pakhat hi chu Lalpain Buangpuia hawl chhuah tan a ti nih hi. Silai fung chawi ṭhiau thawk chhuak teu min ti tlat mai sia. A han tih chuan Buangpuia hlim lutuk chu nui hui chungin, Kan ri dawt dawt anga ni mai lawm, tiin silai chu an chul thuak thuak a. Buangpui pa chuan Thangsela chuan bih vang vangin, Pasal tha, ka fapa mi rual pawl pha chiah lo i chhawn chhaih thiam avang hian hei a farnu Darkungi pawh hian inleng a nei ve ta. Hei hi nangmah vang liau liau a ni. An niang a chhaih nawmnah mai lovin i kawm thiam a. Zirtirna fuihna thui hrilh zawng zawng te hi Keini a nu leh pa ten kan fuihna kan zilhna thin ang tho a nih laiin i thu chu a zawm em em ni hian a lang a. A mi ngaihsan ber mai hnaiah hian awm se, kan chhungkua pawhin hlimni kan hmu tam zawkin ka ring a ni. Mi kalkhat a nihna kawng zawnah hi chuan a rilru chuk thlek anga kaihruaitu tur hi a mamawh em em a. Kan lal lamah chuan hlauthawng lo ula. Ani phei hi chuan biaka sihzawl a pem a duh thu te, in hawn hunah engtin tak awm ang maw tih hi kan lo ngaihtuah lawk a, chu chu kan hu phur ber a ni. Heng mi rual pawl pha chiah lo te nun zalenna leh hlimna, nangman ngaina tlat na che hian a malsawm em em ang che. Ni e, ka fapa a ni a. I kiangah chuan ka ngaihtuah reng reng lo. Pasal tha, tun hma khan tiang hi a ni ngai lo asin. Sihhuai beihna a tel vein, chumi tum chuan thi chhawngin a let reng mai a. Chuta tang chuan ti hian, mi rual pawl phak lo fapa kan nei ta chu ni. I lo lang a, a nun a inthlak leh a. Tun hmaa hlo a neih ngai loh thinna kha a nunah hian a lo let leh ta a ni. I chungah hian kan va lawm tak em? Engpawh ni se, kan lal kan lo dil ang a. Remi tih chuan i kaihza venga inkhuah ngei inbenbel ve hi kan duh a ni. A han tih chuan Thangsela meuh pawh a inngaihtuah nasa ve hle mai. Miang lo nia kan hriat te, Padar Ben tia kan biak chhawh chhi thin kan nuihpui bawk bawk te hian tangkaina hmun leh hun an lo nei teh meuh mai tih chu Thangsela pawh chuan a hrefiah kawk kawk a. Pasal tha nuna bet tlat hma khawthlir thiamna chuan a nun chu rawn chu engin Sihzawl lal ropui Thanglura ropuina tizualtu tur chu heng mi huaisen te chauh hi an ni lova, khuanu malsawmna an chungah ni angin a eng ang tih chu a ngaihtuah thleng phak tlat a ni. Chutah Thangsela chuan Pu Thanruai leh Darthluaii kum bih tam ve tawh tak te chuan melh vang vangin, Ka pu, kan lo chuan a lo pawm ngei dawn cheu a. Ka zem inzen ṭawm pawhin in kum tluan thei mai ta lawng thla phang reng reng su. Kan lal pawh a lo let thar lo turah ngai la. Chumi hunah chuan ka lo ti ti pui ang a. Lal ngil neihna chuan a phuar khawm thei ang cheu. A ang chhungah ngei chuan inthla muang ang. Han ti charh charhin, Ani, ka pu, kan chhuak lawk ang e. In fapa chu lo ngaihtuah reng reng su, ka rawn veng him tlat ang. Tiin Buangpuia nen chuan an silai pu vah chungin kawtchhuah lam pan chuan an kal ta. Buangpuia a hma lawka mi ang chiah pawh an ngaih lo. Khawchhunga tap rawt reng mai. Silai pu vah chunga khual pasal tha kianga an kal vah vah mai an hmuh chuan mi mit chu a la hle mai. A hmu piang mai chuan mak an ti a. Ni, mi reng reng hi an pawn lam nungchang leh an chhungril nun hre hmasa lo leh hmu fiah hmasa lo va, kan ena kan hmuh dan kan lo sawi ve ngawt thin hian an nun chhunga hmuhnawm kha kan hmuh hmaih thin a. Hringfatei zawng a tha lai inhmuhsak tumna aia tha lo lai leh inchungtlak theihna lai inhmuhsak tum ran a, thinlung inrunsak tum reng ang kan ni a. Chu nun chuan tehna dik lo mit min men tir a, hmui ven zawh loh lah paupui chakin a hman hlel a ni si a. Chu hmui chuan pawi tam tak a phuh chhuah pha. Eng ni lo felna lem inbel chan kan chang leh si thin. Chiktu nuna thutlukna nghet leh chenfak awm erawh chuan mi hawi zau leh nun awm min khum tir leh hlauh thin a ni. Thangsela te pawh chuan chikhur lam chu tlangval sawmrual nen panin a bak te erawh chu an chin ngai changin khawchhung an lo nghak ve thung a. A kal tur te chu Valupa leh Hmuilung pasaltha Thangbila ten an thlan chhuah tha an ni bawk a. An hmel en reng reng pawhin milu pakhat lek khai an ni hauh lovang tih chu hriat a. An rawl thar hruai te lah chu an Valupa te pawhin an en thlak mek an ni a. An mawng a zangin an hawi her a zang vah mai nen. Kawngah pawh an Valupa te titi khuap ranin fing takin zawhna an lo zawt ve khauh khauh a. Chutah Valupa Tinkhara chuan, Ramriah chhuah ni khuain hei hi rawl thar ten hre reng ang cheu. Riahbuk thing infawm a nih pawhin buk chhak lama mi hnuh thlak hi upa ten an duh ngai lo va, huai ten an ti buai duh emaw, sapuin an vel duh an ti thin a ni. Kawn rek takah buk khuar tur a ni ngai lo. Tin, hnahthial hmun lu lamah buk khuar loh tur a ni. Riahbuk a tho tlai nih hi rawl thar tih loh tawp tur a ni a, chawhlui kilkhawmna upa te zai ngaih tur a ni. Rikrum thil a awm reng rengin mahni thu a bawh zuia mahnia chet lak hi chin reng reng loh tur. Upa te zai ngai taka engtia hmalak tur nge tih zawhna phuh chhuak hmasa rawl thar te hi upa ten an lawm zawng mi an ni thin a. Hetia ai hnan put khawm chiama mut nan phah chhan te hi a awmze bul hre lova Lusei tlangval ka ni lo intih lulen ve ngawt mai hi a zahthlak a han tih chuan rawl thar do hlira chuan Ka pakhar chu chu awmzia ka hre reng reng hleinem le lo tiin Tinkhara chuan Nia, hre lo tam tak pawn awm tawh ka ring e. Tia ni her dan chuan thlek vang vangin an hui pap a. Ramriah chuah nikhua hian Aidu hnah hi an riah buk a, a zangthal zawng a, a chhung lam hmul mihring taksa depa an phah hi ai hnah phah an ti thin a. Chu chu ti hian awmze thuk zawk atan kan sawi thei ang chu. Khatianga ai hnah phah chunga kan lo zalpui thin kan thiante nen khan Khawi kipah eng thil pawh tiin kan lo inkawp thin a, chu chu upa ten ai hnah phah pui tiin an lo lam ta thin a ni. A awmzia chuan kan thian, thil engkim kan tihna hmuna a ser zinga mei ang maia kan kawp thin te kha kan ai hnah phah pui te chu ni. A han ti charh charh a. Tin, ramchhuah ni khuain tawng insum kar thin tur. Ka kap let tawp anga ni mai lawm han tih te, lo kal na se zawng han tih te, zahmawh rawngkai sawi te hi in tawng pachhiat thei nia, malin a zawng ngai lo. Chuvangin tawngkam tlawm, khuanun rem a tih chuan Khuanu zara tih te hi hman hram hram tur. Tin, ramhnuaiah hian kuk mai mai tur a ni lo va. Kan chhawn dawn a nih pawhin vawi thum a kuk hma loh chuan kuk kan hriat dan awmzia zirin chhawn chi leh chi loh hi thlir thiam tur a ni. Kuk dan chi hnih awm a, a chi khat zawk chu mei nei taka kuk a ni. A chi khat leh chu kuk mei tawi an ti mai thin. An tih chuan an rawl thar te chuan sawi fiah law law tura an lo nawr leh takah chuan ramchhuahna reng reng silai kengin sahnu pawh in lo chhui ang a, chungah chuan fimkhur hle ang cheu. In hnaihah ramchhuak midang an awm ve reng angin ngaih hmiah mai tur. Sa reng reng hmu chiang lova thal thlah ching ten saka tluk loh pawn ngah duh a. Mi ral palh te pawh hi sahuam hap leh dawi zep vang a ni duh chawk a. Pik karah sa ni ngei tiin hriat pawh ni se, thalin thlah hmain a mei leh beng kha chian phawt tur a ni. Tin kan kah tumna kha a taksa a englai nge tih kan chiang ngei ngei tur a ni bawk. Pasal tha tam tak ten sahliam sahnun chhui dawnin hei hi an zawh hmasak nge nge a ni. I hapuia nghing dat em? I kah dawn laiin a mei leh beng i hmu em? A taksa khawi lai takah nge kai tum? Khawi lai nge kah? Sa chu i kah hmunah a hmul a ṭil em? Thisen a far em? A ke ral ek em? Chhuk zawngin nge tlan khawi lam zawngin nge? Tiin an zawt ngei ang cheu. I sakah tur kha i chian hmasak chuan i kahna tur kha i chiang tur a ni. A ke lei dan leh thibuak dan atang te, a kal dan hawi a zir khan sahliam chu a nat leh nat loh a hriat theih a. A thibuak dan atangin chhui mi ni em tih te pawh hriat thin a. Tin, hapui a nghing dat loh chuan thun puitling a ni ngai lo. Hapui nghing dat khawpa'n kah chu a na hle ang tih hi an tehna chi khat a ni a. Sa leh mi chian hmasa lova thal thla hi tih loh tawp tur a ni. A tih chuan ngaihnawm ti zet hian an lo ngaithla thap a. An tum lai puk an thlen chuan puk bul lawka kawrte kianga tui ring chuan riahhmun an sual ta. Kar lova inpeiin si chikhur enfiah tur chuan Thangsela leh Thangbila chu si lam panin an inzui chhuak thung a. Thangsela ten sih thlang lam lo fing vel zet an thleng tuang tihah chuan chikhur awmna lamah chuan tawng nawk nawk an hre ta a. Pasaltha Thangbila chuan, Uai, an lo lang leh ta nih chu. Nang fuh lo zawng zelah kan khawsak thin vang hi ni mahna. An ngam pat em em mai ni. Titeh bihthla hmasa ila, mi engzat nge an nih tih thlengin chian hmasa teh ang. Tiin Thangsela chuan, Kan hup bar anga, chitenga kan chhawr hnuah khaw lamah kan phurh haw tir leng a, chumi hnuah Lalin a duh danin an chung thu chu a ngaihtuah mai dawn nia. Han tiin Thangbila pawh chuan chik zawkin an ngaihtuah a, chu chu a tih chi dawn hle a hriain a tha ngawt tak ang a, chiten pawh hun tawih an tih tak kha mawle. Tian nui var varin Thangsela chuan, Khaile han hnaih deuh ang hmiang, tiin thawm dim zet chuan chikhur lam panin an kal ta thauh thauh va. Khawkhat chhuan vawr ve ve ramhnuaia thawm dim tak maia an hmelma te veh theuh theuha an an che vel chu hmuhnawm tham hi a tling a. Chikhur hmuh theihna chin chu hmuam da chhung lek chuan thlengin Lusei tlangval 40 dawn lai te chu an lo phe suau suau mai a. Hmuilung chikhur hi a tak tha bawk a, a ruk a rawn zen puitu tak erawh hi chu an awm ngai meuh lo thung a. Tuna rawn zen puitu te hi thawkhat lai atang khan a rawn huang tau viau mai a. Sih hnaih tak tak a thing te chu laiin sihpal dar zawng chuan an che fo mai leh nghal a. A khawmi ten hla zawk a thingfawm hmasain rei tak thleng chikhur tengna tur thing ro a awm that theih nan tiin thing an fawm danah pawh kal hmang nei thlapin khaw dang rawn zen pui thin te pawh an chah laiin chuti tak maia an rawn chen che reuh te chu an haw tak zet a ni. Chutih lai chuan Hmuilung khaw chhim lam thingthelh khaw lal ṭuah zinga chuan a upa te chuan thlek ha chung hian ka tlangval ten Hmuilung khaw chikhur a rukan teng thei tlat mai hi chuan min ti hausa teh zawng a nih hi. Kan pasalṭha khual bawnga dawn ek a tei chuan ngam loh tak tak hi an nei lo a nih dawn hi a. Hmuilung pasalṭha Thangbila hian a rawn chhui ngam tak tak lo te pawh ang e, tiin chapo ru tak chuan an sa lar lar a. A upa min ver ther zet mai Thangkawla chuan, A ni mahna, kan chikhur a ni hauh lo va. Mahse hei, kan ei sen loh thleng thlengin kan teng thei a, a man hla teh zawng a nih hi. Kan chingah hmangin sial, silai, dar thlengin kan chaw lut ta chu nia. Heti chuan lal ropui tak ila ni vat ang. Thingthelh in 150 khua hi khaw lian tak a la ni dawn a ni. Lo ti charh charhin an tlangval te Hmuilung pasaltha Thangbila leh Sihzawl mihrang Thangsela ten an bih reng tawh a ni tih reng an hre si lo. Thangsela te thian dunin an duh tawk an bih hnu chuan an riahbuk lam panin an let san leh ta a. An riah nan thlen chuan chawhmeh zawng te chu lo hlawhtlingin sakhi chal leh sanghal sum nga vel tur hi an lo kap a. Chu chu lo puah mawlh mawlhin Thangsela chuan, Kha, Buangpui, sa duh tawk ei turin lo thal der mai ni maw? Zanin chu laipawng thle lawl lawl khawpin aw kan bar ang, a han tih chuan Buangpuia chuan nui tut tutin, Ni mai e le, kan ei teuh mai ang chu, tiin a lo keh hui a. Valupa Tinkhara chuan Thangsela leh Thangbila lam chuan hawiin, Enge chanchin ni ta? tiin a beng chu rawn dawh vat a. Thangsela ten an kalna chanchin an han hrilh chuan Valupa chuan, Khaile tlangval te u, hei kan sih chu min rawn zen pui leh ta ngei mai a. Chuvangin Thangsela te ho nen hian rem in ruat tlang teng u. A han tih chuan Thangbila chuan, Hei kan pasal tha hian rem an ruat che tha nge? A tih leh zel takah chuan Thangsela chuan, Chhanhranga leh Hmuilung Valupa hian mi sawmin ho anga an awmna khi helin i rawn chhuk venga i rawn tuam dawn nia. Kei leh Thangbilan chho zawngin ka rawn veh ve thung anga tuman mahni thu a thal thlah loh tur a ni. Kei chu ka inlan anga chet thawh tum an awm a nih chuan lo kap let tawp mai rawh u. Amaherawh chu heng tlangval te hi kan chi teng turin kan duh dawn a. A han tih chuan tlangval ho chu lo nui hakin Thangsela chuan, Khaile, kan sa te kha rap in kai fel tawh chuan zanri han bar ila, zanin lam chu buk kan insawn thung dawn a ni. Tiin tlangval te chuan zanriah chuan han siam sawk sawk a. Zanriah pawn ei rei lo tlang khawp mai. Silai fung chawi thiau an ni bawk a, anmahni chan tur theuh lam pan chuan an inher ta sang sang a. Thangsela te chuan an thiante kal liam chuan nghak vang vangin Chikhur lam pan chuan an kal ve leh ta. Nakin deuhah chuan Chikhura sih tui lo teng mek te pawh chu an hmu kim thei ta. Chutah Thangsela chuan pen chhuak chhat chhatin, Ekhai, Pu te u, ngah nge maw kan Chikhur hi kan lal hriatpuina ni hauh lova in lo zen ve mai le? Tumah khan at thlak takin chet lak tum su. In che nih vaih chuan hmuilung tlangval ten a rawn sai thu tawp tawp dawn cheu a ni. A han tih thut takah chuan thingthelh pasal tha Khualbawnga leh Dawn Eka te chu tho rual thawtin Khualbawnga chuan, Nava, ka kawng dal zawnga chet in kham ngam chu le. Tunge ka nih hre nange? Thingthelh khaw pasal tha Khualbawnga ka nih hi. A han tih chuan Thangsela chu lo nui hakin, A eng bawnga pawh chu lo ni lah ka pawisa lo. Khawkhat lal meuh pawh zah lova a ruk a rala in rawn zen fo mai ni. Anih chuan hmuilung kha chhungah kan kai haw diah diah cheu nga ni mai lawm. A han tih chuan Khualbawnga chuan, Uai, ka hmaah hian i ral chemi lek ngam emaw chu? Han tiin Thangsela chuan dam dap hian a lo chhang a. Min ti lui tlat chuan i lu kha sahla mawitu nih ngei ka ring e. Lo ti hmakin chutih lai chuan silai rawn puak ta dawt mai a. Thingthel pasal tha hnung lama tlangval pakhat chu zi awrin a tukhum lei va dawt chuan a tlu a. Thangsela chuan, A khai, a thlak taka chet tu min la awm ngam cheu chu le. Ka naute thal thlah turin ka ti zawk mai dawn nge ni? Thangsela'n an tih takah chuan Thingthelh pasal tha ver ther zet mai pawh chuan silai kaw hmawr engzat nge an hmachhawn chu a hrethiam ta hlek lo mai a. A naute hnenah chuan, Chet lo tum tawh su, tunah chuan a fawng chelh tun ni tlat mai. Hawi sang thei kan ni lo ve, tiin Thangsela chuan, In silai kha rawn theh khawm ula, in chem pawh kha rawn dah tel teh u, an tih zawm zat a. Thingthelh tlangval ten silai an theh khawm hnu chuan hmuilung tlangval te pawh rawn chhuak sang sangin thingthelh tlangval te chuan phuar ta nghauh nghauh mai a. Chutih lai chuan Buangpuia pawh chu rawn kal phei buan buanin midang chuan an lo ngaichang thap a. Chutah Buangpuia chuan. E e e, kan chikhur te chutiang duh hun hun a in lo tlan ve a, ka rap pherh vek dawn cheu mawn le? Rawn ti lung lungin an lo nui tha hlawm a. Thingthelh pasal tha dawn ek a lo nui tha buang an an hmuh chuan tih pah chuan chu pa thingthi lai chu a ek rahna lam ke ngei mai chuan a ha hmai an tlawh dak awr mai zawng. Dawn eka pawh a nui fuh lo chai chai hle mai. A hnung lamah chuan let tawpin Chuta rawn tho leh chu a nuihzat vanga then a ni ta hauh lo mai. A khawih theih hauh si loh chuan a hmaiah hian eng emaw hi a kai tlat mai a. Chutih nak a laiin a la uih em em zui a. A chil chun chhak pharh pharhin Thangsela leh Valupa meuh pawh an insum thei ta lo. Buanga lah chu lo nui uk uk mai si a. Dawneka chuan Buangpuia chu rum taka an melhin Buangpuia lah chuan, Ekhai, men ruma tlak ta e, tiin a nuih chu za telh telh mai si a. Chu kher zawng thingthelh pasal tha dawn ek a rin loh leh a duh loh ber mai ni a. A thinrim lutuk chu a tap deuh pur tawh mai ni. Thangsela chuan, Buangpui, ngawi teh a rim che e mai ka ti. Engtia tih chi nge ni dawn? A han tih chuan Buangpuia chuan Dawneka keah chuan man lawkin an thlang lawkah sihtui an haw tir teu teu na lamah chuan a kai phar thla ta dawr dawr mai a. Chutia khawkhat pasal tha meuh hnehsawh lutuk maia an hnuh dawr dawr takah chuan phawk hru hian an lo en thap ringawt mai a. Chutah le Buangpuia leh Thingthelh pasal tha hmai an inphih tir chu a thum hian an thum dawp dawp mai a. Tlangval ho chuan meichher nen zu pawh vatin Buangpuia lah chuan, Hei, a luhlul deuh lawm le. A kut ka phelh chiah kha ka rek e te min han ti ve a, a rim chhe ropui mai si. Hei, lungpherah a hmai kan phih tir a nih hi. Tiin a hmai chu lungpherah hian a lo tal hrep mai lo niin Dawneka chu a lo hawi thi sung tawh mai. Chutah Buangpuia chuan a chhipah han ṭham lawkin a hnuk chho leh ta dawr dawr a. An meipui chheh deng ṭek chuai khawp chuan an theh vak ṭawkin Thangsela chuan, E khai, Buangpui, insum teh khai. Khawkhat pasal ṭha meuh i ti thang tlawm lutuk dawn e. Hei, savawm hmu hnai ang mai lah ni chuan, tiin tlangval ho chuan lo thum hak a. Buangpuia lah chuan, A hnar kha ka tat ral vek ang ka ti asin le, a lo ti bai bai mai si a. Thingthelh tlangval te chuan chu tlangval lianpui mai leh a buang mai chu an va ṭih tehlul em. Hei hi a ni Thangselan a tangkaina hmuh tlat kha. Chutah Thangsela chuan, Khaile, kan thuam thil ah khan tlangval panga vel han let leh ula. Hei, chi min lo ten sak tute hian ni hnih min han ten sak leh chuan kan in ngah ve mai awm asin le. Tiin tlangval ho pawh chuan liam ta. An buk sakna bul lawk lungpui kiangah chuan an mi man ho chu ting mit vekin tlangval pahnih chuan an veng a. Khawvar dawna inthlak leh tura tiin midang zawng chuan mut mun tuah san ta. Thangsela chu zing khawian hma deuh chuan han thovin a rawn a bawl zung zung a. A rawn bawl a peih tep tih chuan midang pawh rawn tho chhuak ve sang sangin Thangsela'n rawn a lo bawl vek mai an hmuh chu Buangpuia bawk chuan, Ekhai, ka u i mu ve miah lo em ni? Rawng te lo bawl peih vek tawh a, min han kai tho lo na teh. Kan veng nula hmeltha ka rimpui tawh miah lo ang che. A han tih chuan an nui tha hlawm a. Thangsela chuan, A nih leh, inkhaw nula ah hian tunge hmelthai tih ber? A han tih chuan Buangpuia chuan hawi kual zuk zukin, Tumah hrilh suh aw, a han ti su su a. Tlangval chuan Khuma chuan, E, Buangpui, kei chu ka hria ni aw. Darthangi ni chiang mai kan upa fanu kha. A han tih chuan Buangpuia chuan a lei chu han chhuah zukin, Kumang pawra'n min vau leh ang, a tih leh takah chuan Mangpawra nuihza chu a sai ngar ngar tawh mai a. Buanga, i ngam tlak ka nih vangin min puh chhe ziah lo te. Ani te chuan nangmah lawm a duh ber ni. A han tih chuan Buangpuia chu tih ngaihna hre lo leh zakim ki chui chui chung chuan le chhuah zuk zuk reng mai a. An hlimpui dar dar hle mai. Chutah Valupa chuan, Khaile, tukṭhuan bar ila, Pasalṭha Thangbila, Ngamtawna leh Thangsela ten sa in bei anga, tlangval pakhat khaw lamah kalin kan chin hi va hrilh ula, an lo bengkhawn reng dawn sia. Sa kan pelh dawn bakah thingthelh khua ten chi min ten sak dawn a, ka rawn muang deuh dawn e, han ti mai teh u. Tiin tukṭhuan chu an bar ta a. Tukṭhuan ei kham chuan Thangsela chuan an mi mante chu an enkual dan danin dawhtheihna leh zawl dawhna vang chauhin nungdamin in la awm tih hria ula. Verther chhuah tlan chhuah tumin awm a nih vaih chuan tu main in lakah khawngaihna kan lantir dawn lo. Thuawih taka in awm erawh chuan Inchhungte nen dam taka in inhmuh leh ngei ka ring a ni. Chu ka thusawi pawm duh lo chuan lo hre rawh se. Engtik hunah pawh kan tir liam hreh reng reng lo a nia. Han tiin. Buangpui, tha deuh khan lo vil la. Verther chhuan tum a nih chuan lo nawp nek ang che. Sa ka kap a nih chuan i thu ber dawn nia. A han tih chuan Buangpuia chuan nui hui chungin, Chu, in hria maw? Tiin thingthelh khaw tlangval te chu an melh kual dun dun a. A chak zia leh at zia chu lo hriat vek tawh vangin ṭi khan ti ngam pawh hi an awm meuh lo a ni. Thangsela chuan chhim her hreta pasalṭha Thangbila sawi si lam chu panin thui taka kal hnu chuan A hma lawkah hnawk ri buai buai chu hriain thing che luai luai an bih chian chuan Seleki mawi leh ropui em em mai hian Sapui dulah chuan a ki vei lama lo thil pawlin a lo tauh chilh bur bur lai chu a va hmu ta a. Chhei le ramhnuai pasal tha ve ve han inphing chil tak tak teh u. Khai nge hmuhnawm en ang aw? Tiin a hma lungpui phenah chuan a tawlh lut nghal a. Sele lian leh ngeng zet mai chuan sapui lian zet mai chu a bul thingvawkpui kungah chuan tauhlum ngei tumin an tauh chilh leh sawk a. Chutah zet chuan sapui meuh pawh chuan sele thluka sehna chu a seh rei peih ta hauh lo mai a. Ruhtliak thawm a rik sak rual chuan chiau tawkin zawi te te a rum chhar chharin tal chhuah chu tum ta. Sele tan chuan chutia sik hlum tum ber mai an tal leh chu a bul atanga tan tha lehin leiah chuan a thing thla a. A ki zum tha em em mai chuan han pir kang lawpin a ki lehlama lo dawn leh hnu chuan thing lianah bawk chuan a tauh chilh leh ta. Sapui pawh chu ko hamin chak viau mah se, Sele lakah chuan eng ual a ni lo tih hai rual lo hian a zawi ve ta hnak mai a. Thangsela chuan kah mai tuma a silaiin lek chhuak tur chiah chu Sapui pakhat hian a rawn zuan zui leh chat mai. Awle, khati zawng kha hemi then atana kan dah theih chu a lo ni leh ta a. An laklawh thei tik tek mai sia. Kan ziaktute hian hetia laklawh deuha min an tih vel hi nuam an tih zawng tak a ni ang e. Naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.